Zin kong lau ni khat chu kapa in kan kho theno ma kani ta chung wat lo turin min tia kapa hi akuma tam ve towa na po thok to lovin in lama deuh chot to mai ke po kumnau pang kani to lova nupui fanau te po nei to in kafa upalam te pon mi an tia thuau to mai kani hian kan kho theno ma pasala neya ke pon no pang te ni in anin nei chu ka hreve mana kapa le kani chau hi kapu te hian fan neya chung kwa ve lem ta chuan boina neu neu kan lo nei ve a chuti chung chuan hun po alo kal tuai mai kani po hi apasal nei nuwa voi ni emovel chau alaron kala kapi le pu te an boran nuwa phei chuan alaron zin le tami alo khani ani po kumu palamani toa khokar konga hankal rual ani to lo bok ne kapa nen hian kumtam fe chu anin mu to lo wani kapa hi pasal tha chu ni lo na akut hi amui ve viau zela salian tham hi latam lo ma se ther lo eng mo chu kan mu ve reng zelani kapian ta nuai ro silai chu min opui hleya salian tham alak tom lo chan po silai nei ve lo wangania silai neya hanram wa vel po hi achak thu hi asoi ve thina ma se din munin alazil lo wangin silai chu han nei rual ani silo ka silai man tur po katle rol chuatira ani theita ni kein kalozir ve bok nen ka silai nen chuan kein ak chuak ve reng maya silai nena ram chuak thang tana na chuan sa po kala thei ve hle thina kapa chuan nuamati thin hle mai bok ram lama talna sa ta chuan eng moton po ka nei ve nual thin ma se soi chua kher tulin ka hresan lowani tu thune khama chuan ka in chiama kan khuwa le kani te khuwa hi khokara zan khadri angaya wangin faisa nen puan ko pakhat le silai nen in chu ka chua sana khuwa ka chua san nuwa chuan man molu tuk lovin ka kal zela kan khoram china chuan boina nei mi lovin ka kal ta par mai sa po kamel man lova kani te khuwa hian kalakal ngai bik lova tlani tlak do na chuan kan khoram chu ka chua san vel to thui wak lo ka kal le nuwa chuan khothim ma inti fel ka duwa wangin ruam rai nuam dewa hian kain ngata ni tuya mai lo takin tia kan khoram chin tui top na muna ka tui thal chuan tla chop deuh takin rong ka bola ka chevel po enjia mu man lo chuan zan ria ke yani ka ei khama kain ngana bula thinglian tak zung thlar duai mai kara chuan kain thola ka muzui ta ngal bok kamit kan ching chi achu are ngal wong ni mai hian ka ria ngai te lam chu a thalo hian ani chutiang thinglian tak din khopna huna chuan ran nung le sawajan chuak chi te chuan thoman chuan at karin te reng nen are lutuka wanga ka ngai thalo chu kan meng le ri thin eng ma kalo keng lo bok nen ka theyang to ka zaw chu kan bi kwal ve na eng ma thil dang lam phei chu mu tur chu de lo le ngal ngai thalo tak le angai na shelo tak chuan kamu le ta atu ka lam thui tak zo le tur kani bok nen mu thil chu katum lui ta ni are viau na engma thil dang lam le minti buai tu ta lo chu rei wak lo chu ka lo ching ve niang chu ka thom hria wang chuan ka har lol maya chuti lai chuan ka chaklama tang chuan putar khu khar thom hi ka hreta tlat maya rang takin kain beng kang thuaya ka mei chem lawam hiam mai chu kan chom tha chu thom la chu are zui dai mai bok nen ka mei chem chu akianga chhol ro le thingtang noi te chu ka vom lu bel zelani chu tianga a en tak pu pa chuan kai ngana chak deuh hleka kham lo war hung mai po chu ka han mu theita kho en laya chu kham ka mu mai ringot mai po chu makati le maya ka mei chemin a en phak mai omani sia ka mei chem po chhol ro le thingtang mai an ni boka rei lowa akang zo ti mai renga ka kho mu po atoi le ta kho mai thom ngai changin ka mei chem bula chuan rei fe ka thuwa are le tak tlok awang chuan ka mu le ta zo kani ka silai chu ka oma ka pom beta ka ching zui le ta
chhun lama kong kalokal thui bok nen kamu hil le ta ni zan lai pe lam hret to tia chuan ka chhak lama chuan putar khuri nge mai kha ka hre le ta a khu top lama chuan a vin zui deuh that bok chu thom chuan chiang takin min ti har le ta ni kalorin dan chuan a hmang khan thom chu a re zui le mai kaloring ania ma se a re ta mai lo tlat mai le chu putar chu ain ro sa zui ka arum zui ngat bok chuta kalampan chuan aron pen thlata sat maya mihring aniang nge nilowang lonita se miatina viawang emle mihring lonita se lo kap taila tual ka that ani tina hani don ania ti velte chu ka ngai tu na samai engpo ni se ache ron tho du dana zira lo cha chu ve mai thei tura lowin rin lok chu ka ti tura ni ti ka hria ka silai hum ran chung chuan kain ngana thing phe na tang chuan kalo bi taran mai ni ma se chu thom chu aron nai zel na engma mu ka nei lowa thingbul mai ate chuan thom chu ka hra thin ma se engma mu tur chu om chuang hlei lowa rei vak lowa thom po chu are ve le tamai ani mihring ani lo ti chu chiang takin ka hria thoma re le tak sia chuan mu thil po tum to chuang lovin thingbul ngeng chuan ka thu on ta ni eng thil po lo thleng se cha chuak thei ngal wat turin kain ring ro rana thom om lowa chu ti rual chuan ka thing ngen ber mai chu alera khoi tu an omin ka heta tlat maya arile du thina chu ba ka achaloi thinin ka heta tlat mai rang takin chunglam ka hoya chu thing chu alian ve boka azar po alokak thu mai hlom abuk em mai le ngala noi lama tanga ka hoi chawin thingzar tanga mi panga velina min lo thli rang mai chu ka han muta thut mai ni chung hola chu an mit chu adekar mai hlom kain siam rem rual chi chu na sa em mai hian an ku ngal ruaya thom chu kadu ai chuan anatama ma ni in ngai tu fi man to hek lo le chung ho min lo thli rang tu te lam hoi chuan ka silai chu khok rum khopin ka met puak ta dur maya athing abuk thaboka ari khian ari chho suau mai chung ho po chu an re ngal thiap mai rang takin silai mudang ka thun le ngal kota ka silai me pu chu athok thawiaw aniang chu na po aron ril deuh chur mai silai mu pakhat wanga an re ta thak mai chuan min ti huai thara kanui deuh tut mai bok ma se karinang chu aloni hak lowa reilowa ka chebel kil tina tang chuan thom chu aron om ta chu maya chulai ruama chuan an khat vekamo ti mai tur hi ni thingko buk thatak tak te chu achet hian an cheloi maya in ngai tu fi ma sa ei lowa ka thilo ti ve ngu chu mit khap kar le ka ara ka seng hal don ti po chiang tak ka ni eng po lo thleng se tlan che thei ngal tura in ring rengin kamut bu le thil dang te chu keip te puya chuan ka khung ngal veka zan thim ani bok nen karam la dai ngai lo ani bok nen hantlan mai don po ni la thui hantlan dan tur ka shelo shim ani chu mai chu la ni lawa khoya po tlan don ni la ani ho chu an om vek mai eng ang thei nang yan nei la ka she hek lowa an chet lak dana tang chuan an boro melom em mai le ngal an che tho dan lo nga phot mai chu thain ka hreta ku than thlak ma sa donila chiang taka han mu thei ka nei box si lo an ni hola chu an pong portel tel moti mai tur hian nia a then an khe roya a then anin ro saku ka a then lain za em mai min nui reng mai bok nen tun malama thil danglam deuh kalo ton te om dan le tuna ka thil ton te om dan chu danglam takani chu tianga ka om reng lai chuan ka malama tang hian lung thri le na tla chu aron leng phei chuai maya kei po chu ka hnung tol dor mai chiang takin ka en ve amo ka ti na lama tang nge chet an ron tho poin ati tu ka mu thei mi alo ania eng thil tak nge an ni chu hriat har takan ni ka beidong boxi chet ngai na ka hre boxi lo chu ka ding tareng maya an thing kur te la chu patling pom alian an ni chungin
an han che tak tak chuan au tuar mai chung te hlei chuan mi chu an ti hlawa a minga sala ve thin kania ramlama tamna na chuan eng moton kanei ani ve maya chutianga mi huai sen tia han chhal tur kaloni bik lo nen patling pui mai chu ka khur deuh dur to mai ni kasir lama tang chuan thildum hlom hi aron thlok phei fu maya ka beka tak mai chuan miron sungeng mai keipo kasir lama chuan ka katnuk mai bok leya chuan kein nem khal man hlawa ka bek chu alum puat mai bok kan khoi chuan thil tui nang rim chem mai hello kai nuai maya arim ka riat rual chuan ka pum chu alet ngal but mai ka luak lo chawani min sutu kha thil sakhat ani lo na a thlo chakai ma wanga paidor kha kani kaum dan ri om lutuk mai chu ka tra te hiala chuak to damaka chua po kan ring to bok lowa min sutu thil hlom chu lungtum te lonita se ni kho thelawin lo tluta ila thatur ti te chu ka ngai to hial mai kapuan ken chuan kalu chu ka thei to ka fain kan ruwa kapuan po ka pai ngal mak bok ka beidong to lutuk chu ka thonok maya kalu ka doma noilam chu ka bi tareng mai ni kai ngai tua chu ti topa handlom chu ka thana ve de bok si hanti le donila han khoi ber turala chu ka hre bok si lo ka orol mangtal hian ka tilet veang chu tin kain ti pau khau vea chung ri lai ro hlauna chu aum reng thung ma se ka hlaule hlau chuan om zia nei lo bok nen din hluai pa hian in ngamani chuan ka ma hian pa takin ronding ta cheu khatia mu thailo lama tanga mi bei chau kha min thiama kan ti ve ta tuara an thom po chu are ve deu ma se chung ho chuan ka chung ri la hlauna chu an ron mu thei nge ni rei po an rial lowa na samang kheng hian thom chu an ron nei le ta chiam mai kei po chuan a ma ai main ka hlawo mo ti turani ka kim ki choi mai ka thisen chuan chung ho chu angam ngang lowani kamangang lutuk le an thom beng cheng lutuk ti ngai na ka hresi lo chuan thingkung lo cheloi lama chuan ka silai chu ka met per le ta thor maya thom po re ngal ma se chu ti rual chuan thachak em mai hian miron the lutok maya are le ngal duk mai chu ti lai chuan ka chhaka kham chu chim turang mai hian aron ri chu mai thoma re to boka arang taka thawin katlan che ngal wata thui po katlan ma chuan kham chu achim nge ti riat deuh mai hian arita rum mai muang cha na hun ka nei lo ti ka hre chiang boka thei top chua chuan katlan le ngal katlan pel thing hola chu atliak chumri mok mai bok hoilet ei lo chuan katlan zela thui fe mai katlan nuwa chuan minum zui tu anom talo boka katlan na lam kong ka hrelo bok nen ka bo thui lu tu ka hlo wang chuan ka chol ta ni khuwa po awar lek to a ka hadam fel nuwa chuan ka chin chu kan bia van nei thlak deuh main ka kalna tur lama zel chuan ka lo tlan hlo mai khuwa po awar fel ma chuan kal ka siam le ta kani te khuwa po ka hnai ve hret zela tuk chuan e hun meu chuan ka thleng thui to hle mai ram alo phul tran deuh to ti ka hriat chuan lowatana an nei pe chin ka thleng to ti ka hret hiama ka tha po a tho tel mai ka kal le zela tuk chan ve deuh thinglian ve fe ma se a hnuai thel hau lo mun hi ka thleng ta chaw lovin kan kal le a kan hnung lam le sir ton a thom ri le rak thin chu ka hre le thin zanlama ka thil tonin azir lo kher boka ka tha chu a khur ti ngal dera chakle zualin ka kala thom la chuan milna zui reng mai bok nen tlang lian vak lo theng thonwam deuh mai hi ka chuang chuak ta thliron tho chu a thang deuh nger mai bok min zui tu chu sapui ani ti ka hre thiama ka huai wang ni hau lovin ka tho chu veng huai mai zanlama ka ton hawang kha ani le ang ti mul mai kha ka hlawani sakei hi lakap mi alo mai la kalo tong ve fo to thina zanlama mi te ai ngot chuan in ven dan po om zok ma na ka kal le ngal nan la thom po chuan wa nei thlak dobin min kal san ve le tamaya te chuan kani te khuwa chu tlai lam ni ala san via hun lai velin ka thleng ta hlop mai ni
kami hmute chu kani te in lam chu kan zota anni point thatak in milo chang ve maya kani te in kalu chuan mi chu anlo lom der thiam phian mai nuam po ka tia ti chuan engemoti ni thum lai chu ka cham to kani te po anlo khosa thei phian mai an pa te chung chu anlo fel hlom bok ne anuam po ka tia amai ro chu hole tur kania ka ho kong tu la ka hriat sani bok nen ka hlim chu kim theilowa kani pasal chuan ka chajia chu aman thiam ni turani kani pasal hi awang lai chuan pasal thale huai sen tak mai ni an khuwa pon an thamon pui viau thina chu wanga kani nen po in nei thei han nia kani pasalina tlang tak mai ka thil ton min zo tak nuai ro engma je bik lovin ka soi ta vek maya kani pasal chu anui suka solai ram sa chu soi hi om vele zau rengani ma se hlaumi lovin omla hlau oman ni lo ile le lama po solai lo dewa soni riak to donania an bu zola han lu chil hi chu an ngai thei vak bik lowa alo ti mai ani kani phapa chuan kani hne na chuan kanu keipo kapute hi kala mu bi khau lo mai na tho tu la ni to lo bok nen kauna parwal hian kapute te kholama wajin ve ka wadu ve halo te ya kani chuan ipa thu thu ni mai lo ma lo te ya kani pasal po chuan alo rem te ve ta hlo mai ni ka cham le nu atu jing khowar ma chuan ka una pa nen chuan kan chuak ta tlai lam ni anatlang san viu lai vel chuan ka thil ton na mun po ka thleng ve ta ka tlan chia to na kham chim te kha athom na sat te reng nen andin ngai na lo la ding reng mai thing tliak te po kha alo la pa ngai vek maya re po om khomong du lovin kan kal tlanga kan khorama kan ria kha atu ka kan khuwa po buaina tok lovin kan in pal thleng ve thei ta sha mani kani fa pa hi kar khat zata chama kapa pona lo tuat viau mai ani po ho don tu ka chuan khowar mai nen ak chuaka engma buana nei lovin an khuwa chu ain pal tlang thei ve ta ni rual kho male pizanu ni thla ziak to ndk zarzauliana thlasang kan te hi ramhoi na thoni ti shereng maila thinlung chunga hlauna aron tu na tak mai hi thil makani na chu hani ome a hlaule hlaulowen kara ero a hla le thunganga rual khuma hi biate kho chhuwa kania mizoram chimlama hunrei tak zirtir tuwa na thokin na oma kumsang khajakwa somruk mau tam do na khan anu adam lowa azwal ta ka wangin an khuwa biate a honga anu natna hi ngor kan tiang hi ani ome zan khachu rual khuma hian anu dam lo etan tui chang nuya len deng ina chuaka tui chang lui hi nidanga alo kalpho to na hania wangin ramchin po a hreviau mai chumi zan chuan thla chu a eng hlea luidung po thui tok taka mu theya a len chu luina lama deng chho chana sanga aman nual to tia lungpui li a thlen chuan lungpui chunga hian a lena moltang lo kai vel a thian faiani chuti lai chuan luimong atanga ron chhawan oma suale li te chu aron dai per bor bora tui chang lui hi luilian takani lo wangin zanlama phei chuan thom chu adai thei fu maya hemizan po hiana re hle maya rual khuma omna lama thom ron chuak chu alo nai zela azona ron thlen chuan are ta duk mai len chu a han vor le chana rual khuma chuan anunga zui tu anei na in hreta lena han vora piang mai chuan aruang am mu thei si lo hian ama chu aron nul do thuak hian a hriani angai thalo chuan anu dam lo lai alo ni kher bok nen anu dam lai thlain aron zui nia hriat na nei ta hial mai om chu anuam thei mi alowani lung chunga mishing perkai thom te an long choilum tuya tlari bor te a hre thina kirsan mai chu thaina hriani nakina chuan luina lama tanga nu pakhat ron chukhi muwa anu dam lai thla nge ni na hria thlaenga chuan a mel chu a chiang lo ruai sia chutiang zanrei to nu thling mani chawa luidunga om tamai chu makati hle maya
alo thlen thlak hun chu alo ngai chang ru de uran ani alo nai zela mak deuh main chu mi chuan tui suar handai te hian ari ve bur bur takna in a ke chuan tui hi azuk dai ngai reng reng lova tui chunga chuan sai pir chan velin a kanga a changin sang taka akang nol nol zel mai ani alo hnai tak nuwa chuan rual khuma chuan a hmel chu chiang takin a hmuta an veng anu pakhat chalpiang anu an ti mai thin pizza nu ni alo ni reng mai thlaieng hnuaiah chuan a hmel chu a tur khup hian a hriata rual khuma chu a mur sung sung thei ani pizza nu ni hi nutai ma le hrisel takani thina heti lai po hian a pa te nen an lo lama hlo thlowin an riak lut me kani an pa ber puthang burai ro chu puma thir tengin a khosani leng thina rual khuma chu in lampanin a ho wang wanga pizza nu ni chuan chiatna engi motaka to kani aring ta hial mai makdeuh mai na tiril hi amur le sung sung thina khodai thlen chuan amazona hian mi pakhat hi ram hnuai lampanin dai kong ron zo chho me kani rual khuma chuan chumi zan chuan tuimo chiat to kanum nge in a ring ani ami mu po chu zual kawa tlan turani a ring maya ani po chu alo hnai zela ban phak le ka hnaya hian aron sul pel fu maya rual khuman a han en chian deuh chuan a hmaluka mu tak pizza nu ni tho kha alo ni le reng mai ani chu a in thuam dan po a hmalama a hmu dan nen khan ai nang chi ani rual khuma hian piang anu tunang zana khoi angai kaldon ti na lo be nge nge a ma se ani chu mulo ang mai sul pelin a biak po hrelo ang tlat hian ram hnuai lam chu apan san ta ni in a hnuwa rual khuma chuan a soi ani purwal khuma soidan chuan khatia chalpiang anu mel ka han mu khan a mel kha a thim chut ba ka a mai reng reng mai kha adum chuar tun maya puitling tan po mu nom lo taka tlinga a hnunga ka thlir zui renga aliam turin hoi khat miron le hoya ka hlau ta deuh ni mo ka trim sung sung thei ani ati ani hemizan hian rual khuma ina thlen hnu relo te ya ram lama tangin saingur te unaw hi man mo takin an lo tlan honga anni chuan an thlam thlanga chalpiang te thlama anni chuan an thlam thlanga chalpiang te thlam akan vek thule annu pizza nu ni chu akan hlum thu an ron zual ko tamai ni an ti ani hetianga pizza nu ni athi jana hian a thla mu ne in soi anom nuk mai ni na hnu an soya mau pui rama deng ruma pateram riak po pizza nu ni thla ni ngei tur hian chumli nga dong chu thlam ba thlara tangin an mingpuma a ko hlom ba ka an tuilum hun lai chu an mu lai rengin ati tu mu thei si lovin abun ruwa sak hok hok mai ni in an soi tlat mai bokani tin pizza nu ni thi jan vek hian ai chunga te pa pa zan sanghaman point tui bur muam da zetare mau pui lui dunga nu ting thla ai thom rap thlak takan riat thuan soi boka ai chunga soi dan chuan lui nar lama dum de an thlok chho chu chu maya makhi ka ti khopa kan pa pa chuan lui kama kan thungoi renga chuti lai tak chuan ko panga tukchor huna nutling rol ngein aron ai ta thut maya ka phapa chu atap lek lek mai ma se thanglam panina ai thla zela are nuwa chuan kanin siama kanron hota ni atiani hemi chanchin hi ama purwal khuman phulpui khuwa pu soiloi hena asoi atoi zongin ka han soi chhong le ni e thalak dangdai Myanmar ram kalimeo le khampatin kara khopakhat changel zol khuwa chuan kumsang ni som pakhat ugas thla khan thil dangdai angreng deuh mai thlenga he thil thleng hi thu takani le ni lo phin phia turin the chin voice editor chuan atong tu puthanuina chu an che nei na kalina kom nge nge ni the chin voice chanchin buina talan danin zan khat chu puthanuina panu kumsom pani mi mathida chuan an digital camera lei thar chuan zandariat vela thlale arsi vel thala kwalani camera chu inchunga kengin athalak me ho chu a han en kwale mai maya chuta athalak zinga chuan meichhia samsei lamdeu korwar ha
mel dol dang de ubam mai hi fia takin alo lang ve reng maya alan dan po photoshop vela fia tak tura passport thla kan lak ang deuh hi ani mai ome chu mei chia chu an mel hriat ngai ni lo ba ka mi thi mela pol deuh ni alana wangin makan tia an rap deuh hial mai camera then khata hian lak sual mopal engemaw thila wanga mihring hmelang tak tak te aran lan nol chang hi om ve fo thina ma se hemizana an hmeichhe thalak hi puthanuina te kota dor kai nula pakhat chuan chunu chu ama zana amumanga hmu thule chunu chu angai zong nen an kar thua chhiata wanga tuya azuang thalai amumanga amu thu asoi tatlat maile tin he hmeichhia hian ni thum kalta an dora kol puan fen alei thule kol pui kalimio lama cheng thin nia ain soi thu te alo hril tatlat maile puthanuina te chuan makan ti kher maya puthanuina chu kalimio wa kalin thalak chu dora han sil tira asam hu nuang thleng chuan alang fia ta kher maile amela chuan kumsom thum vel mel hi apuwa puthanuina chuan kalimio wa achung khate tlo kuala chutianga achung te atlo kolna nama chuan custom venga anaw hena thalak chu ain tir vea puthanuina naw chuan thalaka han en chu makti wangna phuzok mai ni puthanuina naw chuan alo hrena sangang maya he nu hi khulai changzuar te khumi te phanu khu nia ni ni abo nuwa tukin jing khan an tui chhun chua arwangan mu alo ti tamaya ni ram huai hur ziak tu sai minga sai lo voi khat chu electric bank ho siam gospel camping a hian ka zuklut vea camping chung kha kar khat velani kem zowa chuan ka tha chuak ve khop mai k3p ate po kain mang chho vea alal biak sanga zai thiam hi speaker chhotan vel lai khania kan venga hian ka thian te ho po hi ati matel chu anom ve nual mai voi khat chu alal biak sanga le atim te chu phai zau khuwa camping nei turin an ron soma phai zau khuwa hi mami thlang kilometer kwa tanga kilometer som vel hlami nia tutlui kama oman ni ka thian te ti matel ve ho chuan kal ve turin mi ron soma keipo chuan kalo hre lem no boka phai zau kholama chuan ka zoi thla ve ta ni inrin nia kan thleng thla atuk cholni kan hmanga thotana tang chuan camping chu an tran ngal mop mai team member pa ngai ni lo hi keile mi pathum vel kan kalvea chung mi tele an kausan hruai tu ve deuh ho hian biakin pia dewa ruma hian tong traina kan nei thina ni zan khat chu camping an nei lai chuan tharau thiang him hi ron thleng chu ani te che kaniang chu mei che ho chuan taksa chen na chu an chang wak maya biakina chuan anaw chel chul maya an ri chuwa chu mai bok trap thom nen hallelui thom nen ma se anu dewa chuan boruak chu adai ve ta dewa mei che ho rol chu kan pia kan tong trai na thin kan ti lama khan an pheya an va tong trai ta ni solar lamp hi an keng phei boka ke ni chu biakin kot vela chuan kan lo oma an tong trai thom vel pu a hriat phak vekani anu dewa chuan an re ta duak maya minute khat vel an thom re hnuwa chuan au trena salutuk mangang au thom ti hria tak mai hian an ron au ta tak mai ni kha kan ngai thalo chu kan vatlan phei ngala kan vathen phei chuan an hlaulutuk chu an lovin kwa khom veka enga tinge kan ti po chuan min chang luk theilo an nuwa an soile dan chuan kan tong trai lai khan kan bul vela hian thom hi aron ri deuh sut maya a then kha mengan lo oma ameng ho chuan ram huai ho hian melodin hual ring ti hi an hmuwa ti chuan kan meng vek to hlom kan hlaulutuk chu au chuangai na po kan hreluk lowa engina chhun phak china om vela hian melodin hual thuk mai ni chu an nuwa chuan kan jingmi pakhat hi thil hmu thei si lo hian aron khoya anu te aron tham saka amal te aron zut vela he nuron khoinu hi kan thlenin nu la ni nge ti chuan a hlaulutuk chu a tre ta wak maya midang ho po chu kan tre chuak ve ngal vek ani an tia
ram hoi hur tak chu an ni ve pa ngai ani hemi nu camping zo don bethelna po ram hoi ho buk hian mei chhatong trai lai then khat chu an lo khoi le hloma he camping ai hian tharau thianglim na tho po a thlekna sa em ema an khopum hian an harti thei an ni chu wangin ram hoi ho po an ronin rol ni na langani